ole tun tuma chuan Hmaiduk ti faina jail manga ti faina siam kan zir dona awlsam tein minute nga chung velaka siam theia hei in tinin mani pon kan siam theia chuwangin a siam dan vel hi lo en ula Hmaiduk pa ngai chaw pon elowin nisaina aem dum kan hmaite bante kut mor te khatiang zong te pokha enkawlna treatment na thadeu ania chu minin nga chung vel lekin a siam theia heng ho hi a siam na man ruat chu ne masabera kan ma motor chu jail basic jail ania hi jail ringot ania engma thildang impol lo ani ta chuan thil chi hrang kan ma motor te chu a masabera chuan serfang tui hnuam hi serfang tui a tui sor ni lovin apil te nen khanin tui tlem nen kan chuanga khami kha tui kha kan thlifim le ta kha khani ta tin limon tui hei chu limon tui sor pa ngai ani tin fangma tui hei po hi a tui a siam tur ania fangma chuan a to bera chuan glycyrrhiza galabran ti hei hi antioxidant chak deuh mai awm a hi vun dukte khatiang Hmaiduk te khatiang kha vuna chungril deuh reina zuk ti fai thein hi thalu tuk ta heng ho mang hian kan chaw polanga kan siam don ani kan bungroma motor chu thirfian te thirfian a te lo thirfian pa ngai ani ta chuan a chaw polna tur engemaw no amo khatiang kha ngai don anga chuna chawna tur kha ngai boka chu topa kan dana tur engemaw bur tiang kha ngai don masabera jail kan la chhuak photanga jail hi thirfian ni hi gram somli vel ani ta hi galabra hi thirfian khat adang ho a chaw pol tur hi chu thirfian khat theuh kan pol tawnga thirfian khat chuan serfang tui po thirfian khat pol lenga chuan limon tui sor hei hi vitamin C tam em em a ser ho zinga chuan vun enkawlnan a tha ber ani tiang vun bal emaw hruk faina siam nan te khatiang khan thalu tuka chun topbera fanghma hianin a tih faina tih varna ani dawn boka chuan tikhuan kan chaw pol tur zong zong te chu kan nei kim tawh ta chuan minute thum vel tiang kan chaw polanga tha deuhin a inpol rual khai mawi tur ania tikhuan kan chaw pol duang tawka hei jaila chan tawh hnuah chuan tihianin a in chaw pol rual khai tawh ta tunah chuan a bawmah hian kan danga hetianga a hmanrua kan hman zong zong te natural thil vek ani awangin a chhe theia a chhe awlsama chuwang chuan kut pa ngaia khawih lo hram hram tur ania hetian kan siam zawh hnuah chuan tina bawmin kan nei dawn ta ni hei hi natural thil vek kan hman awangin a chhe theia kan hon rei lutuk te amaw kuta kut fai lowa kan khawih te khanin chuwangin fim khur a that rei kan duh chuan fim khur tur ania tin a dah thatna pawh khanin luma emaw khatianga dan mai lo khanin fridge a emaw dah tha in kan dah that zel thei chuanin rei tak chung kan vawng thei dawn ani hei hi ni khata voi ni emaw voi khat emaw kan hnawih thei chuanin duh thu sam ani dawna chu a hman dan tur ania